chỉ bay u lẽ tuần trung mà chuan Sawhthing na de nat na chung chang kan sei do ani Sawhthing na de kan ti hi lo om chan chu ruwa tui tlak na sat wang le kholum boruak tong kan ti humidity sang lutuk ang chia khan aron thleng thina tlang puin a thlen thei hun hi June atanga September thla inkar hian engtik lai puin a thleng the ni Sawhthing na de hi natna ngei ve tak mai ani a Sawhthing ati tak lo du in Sawhthing chor ati buai thei ani ti chuan tlang puin leilung ban kan ti ho le tlema munzol de wa te khan hetiang dat na hi alo tu em ani tuna kan hmu mek video po hi hetiang dat na chho tran lai video ani a nei te pa poi mang ang ve em ani alo lan chuadan khan sei le lok tai la alo lan chuadan chu na de nat na ti taka na kha ingin a ron de a alo rei phei chuan a ron zau tial tial a ron eng zau tial tial a to pa chuan a rau kan ti ang chi a ro de khan a uk ang khan a ron oma ti chuan pumin chang chen lo ro de thuap thina a mor lam te ro de fuwa thina chu tiang chen om thina ni tlang puin Sawhthing na no a khan a ron in tran du khop me na no lai a khan ti chuan anin kai dat thei dan khalo sei le tai la Sawhthing na denat na kan ti hi ain kai the dar thei dan chu ro tui mang le thli kha ani deuh mai a chen mihring te point kan pal dar thei boka amal ka video ma sa Sawhthing tam lo dar thei dan khan in ang khop mai a ro tui khan ati dar na sa thei em ani henat na hi kan video ma sa kan sei tel lo kan video ma sa khan solve rot na kan sei or khop mai a henat na hi kan sei tel man lova a chan chu a hlom dan hi pathum na kan da de uleka amai ro chu Sawhthing nei tu tan chon chan na sa tak chu ani ve tho ani a hlom lo ti chi zia zang chu ani lova amai ro chu solve rot anga khan tlupuk puka availe khata han bo duak ang chi kha chu Sawhthing han thirem duak ang chi kha chu ani ve lo dewa a reya om sung hi enkawl that lo chuan poi takani ti kha karon sei lang tel du a chuan henat na hi Sawhthing ti hlok lo tu Sawhthing mo thar ron in siam cholai Sawhthing ron char cholai a ron langani wangin fungal deseases kha ni a fungal na reng chuan tlang puin thlai than an ti thuwa chu tiang ani to chuan ani tu rangin kan thlai ani thei thin lova chu nan nei na an ha tho kha ani a soft na nga thi duak lo ma sela poi tak thoni en kol dan tur kha kan senga fungicide manga ka kha thamaya ke ni hian dam doi kan nia tuna karon tarla nang hi ania hemi mang hian en kol thei ania chuan he kan dam doi mang hian Sawhthing khatiang na de lo omani chuan apum puya ka chu vek kha du thu sa mani chuan Sawhthing na de kan enkawl don hian apoi mo chu lei tha pek tel kha a thakho maya kan ka zo hian lei tha te kha han petel theila thaim em ani Sawhthing chi hian aina na hi apum pel thiam ti kha han sei le tai la Sawhthing hei tu na kan video kan hu mek po hi a chi thawa ma se henat na hi anei thawani omzia chu ama video ma sa kan sayang khan tam hri ho rang Sawhthing na ho reng hi a chi kan chia wang khan ngai that veng na tur kha ani lo ti kha khan sei to a chu tiang bokin henat na po hi a chi khan veng ber lo ani chuan dam doi kha kan mang don ani chuan kar khata vai khatal man kha tha a hu za in a na te kung te leilung ka tel ngai tur ani kha kan kap hu za yanga ti chuan kar khata vai khat tal kha kan mang don nia tiang ani chuan henat na hi kan bo theiang ti chuan kan product lampang lo clear chho ve don tai la hei hi kan dam toi chu ni a hei dam doi chi ni a sen le a eng deuh ani a han thin hian a var mai a chu tiang chu ni kan dam doi chu
chuan tuna hian hei engma bel la bel kan ti nge ni khatiang kha hom lova a in ziak lo engma hi ti hian local mel deuh hian local riawa local product ania local riawa bottle pa ngai water bottle khan kan pek maya ni danga hi chuan a bottle hi hran kan cha ve thina na tak tak label print po na tak tak hian kan siam thina ni a siam dan phung te le engkim kha kan ziak lang ve thina a man zat te amai ro chu tun tuma chuan khatiang khan kan tilawa ma liter khat cheng zathuma kan zot thin khatuna chuan damtoi pahnih hetia pahnih a in kop hian cheng zathum ani to ni liter khat cheng zathum ni thin kha in kop hian cheng zathum an to chu tlom dui thei to a chan chu engdang ni lovin bottle man kha a sang em em ma kha chuan bottle thatak cha thatak mai khania company na anron manang thin kha kan mang ve ni amaro chu company te chun an mani na in siam tlom tak tak thil an siam the la bel te po tlom te an siam the khatiang lo ko pe very ngut kha an mani angin kan mutlom thei si lo ti khan kan ti to pha kan thil siam te chu wangin a leitu te tan khan man tel tur ni mi lo plastic bottle le label khaman to ka an khul to ze an khul tel zel kha lo ngai pha chu wangin hetia ti hian amana tlom pha duai thei sia a that dan kha ngai reng tho sia tiang hin kan an pekania maro chu sum don don tak tak chun a tha chu ko ti chuang lo wa maro chu hetiang hian a tlom theia tiang hian in lei tam thei jok a leitu ten in lei tam theia in mang thei jok ani hetiang kan pek lai hian aron lei ve vat ta ula akin a chun bottle tha kan man chana man kha to le lo thei si lawa khatiang kha sum don dan kha ani tlat si a ke ni na khatiang jong jong kan pai hnuwa nge ni aman chiar chho kha kan ni thin si a chu wangin chu thil ti dan phung kha ani si a tuar ber tu chu end user te kha in ni lo thei lo a to pa mang tu te khang kha in ni lo thei si lo chu wangin kan khongai customer consumer te kan khongai thak thin em a sarkar te pon nge ni chia ten la a dor kai te chon an tur tak tak hlein em GST te po hi an tur tak tak lo a tuar tu dik tak jok chu nge ni end user te kan ni zel ni ti kha kan soi du lok ani man dan kha kan an soi le lok nga enge ni ti te po kan soi chho thum thim anga hi bamboo vinegar kan ti maya ma watanga siam bamboo acid te po on ti theng chu ti kha ni a hi oil lampang le sodium hydroxide lampang kha ani thung ta ni hi kan han man tel na chan chu hemi oil a hian or ngai ni yang herbal oil kan ti ho kha hei neem oil te po kha thave ka hetiang mana hian chuan vegetable oil te po kha man the ni khate kan an englo na chan chu kan an pol lo na chan kha kan tianga acid te base khan ni ve rewa chu vain concentration kan pol chuan an mani kha reaction chemical reaction a wangin anin da zero ve thei tat me chu wangin an neutral thei kan ti na ni chu wangin pol lo kha thaber ani chuan sodium hydroxide kan tel na chan pakhat kha chu ran nung te po ang thlai te po ni vek mai an mani hen thang mom thina chu wang chuan kan dam doi waka te khang kha a kai thei thin lo ni ran nung kor a te emo thlai reng hi a thang kan tiang kha an nei vek ta mihring po kan thanga sabun tel lo in bol fai thei mi lo pi sik long in bol fai thei lo ang che hian thlai te ran te pon ni vek ang chu khang thim kha thang kai vek kan ni wang hian a kai du nan waiting agent ani berang chu awati hnong tu waiting agent a khan hi kan mang ta a chuan adam doi tak ro chu hei hi ani thum ta ni hei a hlanga ka ai khana pania mix hian a thazok ti na ni chu ti chuan a man dan ha kan soyanga hei ti hian hemi te pani hi soitong khan concentrate pol lo tur ania
tuya kan pol chau jok tur ani chuan hei jok hi uluk taka thin tur ani a tin thinga tin lo var vek anga tin lo var anga uluk takin thinga chuan tui hemi hian tui liter samlia hemi te pan hi pol bor mai tur ani chuan alet somli ti nan chu ate kan te pe pon lo khat an tlem te kan mang du pon hemi chin po hian lo te tai la hemi chin khat hian hemi chin somli tui apol thei ti nan chu chuan hi chin khat kan pol bukang hemi chin khat ve ve hian tui chin somli apol thei ti nan ni chu chu man dan chu ni deuh mai chuan mar chu man dona thin nge nge tur kha ani hedam doi hi Sawhthing tam kan ti ho a kherlo po hian hei fall army uam thanan te po khana traffic a vaimim ji ka khan an lei ula an bo vek mai do ni tiang chuan man the ku dur no ken nan te hei repellent thatak a khana man the a amar chu ran nung thana ne ro chuan a man tlak lo tukani a chan chu ran nung thana na mang tur chuan alet li tui polanga ya chu thlai na ho em ani alet li chu tak chu tiangai ro chuan ran nung hi an thi thei ani alet li tui kan pol khan chung china ro chu ran nung ina huwa chuan leilung ti that nan te a thok nol mai water cluster value te po ti tiam thei ta ni chu chuan thlai Sawhthing te khatiang tam laka khan a veng thein chu chan chu water cluster value kha ti niam thei tak ni hei hian chu in thredu ni chuan lo google ve mai ula khan tho dan sang thlai ta na aman thei dan sang kha en tur tam mai kan soi seng lo ni ber mai kan soi bak pi lam po thatak tak man na in thre nge nge yang han en ula chu ngatan po chuan in lo mang thei ani chu ti chuan hei kan thon theia hei tuna hian pathum proposal pani hei case khat ani a case khat chin hi kan thon theia hei sang kha zariat man ania tlom takani hei hian Sawhthing mun zau deuh po kha in enkawl thei don ani kan thon thei aizol khochung kan deliver theia khopon po kan thon thei ni chuan lunglei te po kan thon theia sai ha longtlai thlengin kan thon thei vek ani ti kha kan sei du po kan ni min lo dor ve theuh turin in khongai na karon gen ani